Awle, vawiinah chuan kan video dang ang lo takin a va han rilru nat thlak tih reng em tiin bul in ṭan phawt mai teh ang. Pianphunga rual ban lo emaw zing kal thei lo hi chu Mizoramah mai chauh ni lo. Ram dang ho zingah pawh hian a tlep a tlepin an awm thin tih chu kan hre theuh vang a. Nimahsela vawiina kan en ho tur erawh kan Mizoram chhung ngei ami enkawltu nei mumal lo. A kawnga chin hnuai lam a zeng avanga a ke sazu ten an seh hek sak hial chanchin kan thlir ho dawn a. He tlangval Mangheta hi Lunglei Putlunga sih tlangval niin a chunga thil thlen dan hi a rilru nat thlak hle a. A naupan lai atanga rawl thar a rawn nih chhoh thleng hian a taksa pian phung chu pangngai vekin engmah harsatna a neih ngai lo va. A naupan lai hian a nu leh pa inthenin a nu hian pasal dang a neihsan bakah a pa pawh chutiang tho chu a ni a. Chutiang a nih vang chuan Mangheta hian awmna tur bul bal nei lovin a unaute bulah a awm ve lawp lawp thin a ni. Rawl thar a rawn nih chhoh chuan thingkung lawn te theihin aia upa te zah mi leh tirh hnial ngai lo a ni a. Tuk khat zing a la mu chu an in luahna neitu nu chuan rawn ti harin pan hnah lawh sak hram turin a rawn ngen a. He tlangval Mangheta hian thawhphan nguai pawh nei miah lovin chu an inchung nu tirhna hmunah chuan a tlawm ngaihsak ta a. Nimahsela vanduai thlak tak maiin thingkung atang chuan tla thlain a spinal cord a sawh chhe hlauh mai a. Tichuan, dam chhunga kal leh thei tawh ngai reng reng lo turin a kawnga chin hnuai lam hi a zeng ta vek mai ni. A vanduaina tawh hi chu thu hran lo ni se, he a thil tawn chungchanga rilru nat thlak leh zual chu Mangheta hi hetianga vanduaina tawh hnua an khua let leh hnu hian Kha pa hnah lawh tir tu nu, Lungleia an inluahna nei tu nu khan vawi khat mah tlawh ngai lo va. Hetia Mahnghetan vanduaina tawh chang hian engtin emaw tak ngaihsak emaw damdawi pakhat tal leisak chu sawi loh. Tun thlengin thereng vuak thlak ang hlavin a reh in a reh vang vang mai ni. Amah Mahngeta a vak vai tawh tih reng nen hian thinlung a tina duh kher mai. Hetianga khuma mu hle hle lai sazu ten a ke an seh hek duai theih dan atang hian Mahngeta thil tawn hi a na mai lo hle tih a hriatthiam mai thei a. Eng pawh ni se Mahngeta kam chhuak kan ngaihthlak hmain he video rawn sponsor tute kam chhuak hi inen ho ta lawk ila. Kan hriat angin Mizoramah chuan hna vang tawh em em a, a awm chhun lah hi intundinna tham a ni si lo. Rilru a hah duh thin a ni turu. Hei vang hian kan Mizo thalaipui hna nei lo te tan hausak puina tham lawih network marketing hi ka lo bel chiang ve nasa tawh a. A tawpa ka hmuh chhuah tak chu Mizorama network marketing hrang hrang zingah khitah hausak puina tham lawih tur chuan retail profit sang filawr OK Life Care bak a tha awm lo tih hi. He company hi hetiang khawpa India ram hmun hrang hranga millionaire an tam phahna chhan ni lang ta chu an product te hi a rintlak bakah thau leh cher lutuk control na mipa leh hmeichhe damdawi tha rai theihna chance tisang thei damdawi vun tih enga tinungtu pum tha lo damdawi leh a dang dang hi A tak nge hmang tawh tute zinga a thawh ngei thin vang hi niin a hriat a. An product avanga rai zui phah ta te, pum that phah ta te leh vun nalh leh nung sar phah ta chu Mizoram chhungah ngei pawh hian an kat nawk tawh a nih hi. Hetiang khawp an product thatna chhanah hian a siam chhuak tute hi an theu neu lo khawp mai. Chief Scientist Doctor Vikrant Nawal leh Scientist 27 ten an enkawl mek a ni a. An product te hi research leh clinical test hrang hrang paltlang hnuah Ayurvedic dietitians leh naturopaths te pawmpuina thlap a ni nghe nghe a. Damdawi chak tak leh chemical sang tak telh an nei ve lova, khuarel damdawi tha, ramhmul damdawi atanga siam niin side effect a awm ve lova, hman a him em em bakah pawl hrang hrang FSSAI, RAI, ASSOCHAM, PETA leh ISO pawmpuina thlap a ni bawk a ni. He an company hian network company products man to thin lutuk sut kianga mi nawlpui ban phaka quality tha tak tak product chhawp chhuah sak hi OK Life Care tum ber a ni a. Join nan sum sen a ngai lova, PAN card emaw Aadhaar card hmangin a free in a join theih vek a ni. Thlatin ID tih nun te a ngai ve lova, kan join hian kan ID a nung nghal a ni. Tunah hian OK Life Care te hian product 23 nei mekin. Essential Commodities, Supplement, Home Care, Skin Care, Agriculture Products, Skin Care leh Dietary Foods hrang hrang an nei mek a. Damdawi tha ber ber atanga Sun Papri te thleng thlengin an nei chikim hle a ni. Hetiang khawpa product tha hlawk bawk si mithiam rualin an vil rawn company hi join man a ngai ve lo bawk a, ka subscriber te zingah panei lama harsatna nei kan awm emaw, pum tha lo leh intih chir emaw intih thau duh kan awm a nih chuan mithiam rual siam chhuah company OK Life Care hi kan lo join ve theuh dawn nia aw. Phone number, 8798311668 Phone number ka rawn tarlanah hian WhatsApp emaw phone call in kan lo be pawp tawh mai dawn nia aw. In inchhir miah lovang tih an tiam cheu a ni. I hei tuna ka awmna hi ka ute nupa te bulah chuan ka awm ve a ni ngai in kan luah a. Umm umm engtin nge a hma in khawiah nge in awm thin hrim hrim? A hma chuan hei motor te ka khalh ve a maw? Aw aw. E school chu ka khalh ve a. School chu kal tawh lo ti dan ni maw tawh lo tawh sual i tawh lai hian. Kal tawh lo e aw. Um. Motor ka khalh a Aizawl ah chuan motor khalh turin kan phei a maw? Um. Ka that lai chuan chu mahse a lo remchang leh si lo a ka thla leh lamah an ti leh daih bawk sia. Um um. Chuan tunge lamah chuan ka rawn let phei leh a. Um. Lunglei ah chuan zan khat ka riak a, a tuk zingah he lama kan veng lama chhuk thlak turin. Um. Chuan a tuk zing chawi kham sumo ticket pawh ka la fel vek tawh maw? Um. He kan khua lama chhuk haw thlak tur chuan. Um. Chuan ka inbual dawn hnai velah thawmhnaw te pawh ka inphel vek tawh a, chutia ka awm lai chuan kan inchung nu maw? Umm. Ti U Hlutei tiin kan ko mai a, hming pum tak chu ka hre lo a, U Hlutei tiin kan ko mai a maw? Umm umm. Chu chuan Kan in piah lawkah tan hnah tan hnah loh tur awm a, min zu loh sak teh an min ti a. Chu chu in in piah lawk a mi maw? Aw. Umm. Chuan kei pawn he chutia ni chuan chutia ni si te chuan inbual hmain kan ti sak ang e ka tia mahni chuan kan chhuk rual ta maw? Umm umm. Kan zuk thleng a tan hnah hmun velah pawh chuan a a kung hi a sang lian ve ang reng sia maw a thingkung a nia. Umm umm. Chutah chuan a zar chho vek sia. Umm. Chuan tan hna neitu te khan ding te te khan lawn la a zar te kha ti tliak lo la rawn tih vang khan kei pawh ding te te chuan ka lawn chho a. Umm. Eng nge maw chen chu ka la hman tan hna pawh. Umm. Ka lam hman chhuk rawn hnai tih ang vel chu thing zar mawih mawih deuh mai kha nia maw? Ka hmu si a mawi leh mawi lo pawh ka hre chuang lo. Pan hnah kha a zar chho vek sia maw? Chutah chuan ka uai ka pan ka uai pawh ni chiah lo tiang ka va pan phei chiah khan a tliak chhum hmak a. Chutah chuan. Leiah chuan thu zawng thu zawng ka zir sawh ber chu ni mai. A khawi lai mai sawh? A thu zawng leiah ka zir sawh. E e. Chuan in tla chiah kha i kal thei lo nghal tawp mai tihna mi? Aw, ka kawng hnuai lam chengmah awm tawh lo a bo nghal hlawk. E. Engmah hriatna awm tawh lo te khan damdawiinah min zawn min zawn kawngpui thleng min zawn chho a. Kawngpui atang taxi taxi in damdawi hi civil ah kan pan a maw? Umm umm. Civil atangin Aizawl ah min refer leh a. Umm. Chuan a tlai a tlai lah a zan dar sarih four vel chu Aizawl atang kan chhuak a Lunglei atangin kan chhuak maw damdawi in lam pan turin Aizawl. Umm. Chuan zan khawvar dawn tep ah Aizawl ah chuan an va thleng a. Umm. Chutah chuan min min zai a, ka hnung zang ruh te thir te min vua maw. Umm umm. Ni hnih thum ni thum vel chu damdawi ah kan cham in ka hria. Umm umm. Chuanin kan lo let thla leh a khutah kan khua lamah. Kan haw thla ta maw Rotlang lamah. Umm chutiang chu chuti lai chuan tuin nge enkawl che? Ka pu ka pi leh pu te a ni mai. Tunah chuan min boral hran tawh a maw? Nu leh pa hi i nei lo hrim hrim nge? Nei ve e. Ka pa ka pa ka pa bulah awm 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 deuh nei kha inang reng. Tikhan ka pi ka pu ka pa tiang kan cheng ho a ni mai. Chuanin Rotlang ah chuan enge maw chen chu ka awm a maw? Rotlang atangin enge maw harsatna vangin hetah ka ute nupa te min la phei ta. Ka tlung a sia chuan. Tunah enge i taksa dinhmun hi ni reng reng le? Ka taksa hi chu keimah hi chu ka dam tha a, ka kawng hmel ang chu engmah Hriatna awm tawh lo ni mai. Umm umm. Enge i tia in han awm hnu tia tawh sual in tawh hnu hian eng ang harsatna te nge pal tlang vel khan sawi la aw. A chiang leh ni ni khaw hre lo in ka thi ka thi tep zel a maw. Umm. Chiang leh ka rawn harh chhuak leh a. Thi thei si lo, tam hnem thei si lo hian ka awm tawh chu a ni hi. Tiang anga kum leh chen hei leh ama ama huat zawng ka sawi vang pawh ni lo in maw. Hei leh chen chen a khum nat khum bet in ka lo mu ve tawh a. A hmel te mi lo hmu ve ngai lo. A hmel hmuh chu hmuh chu sawi loh. A phone tal te hian ngei dam thin a, mi ngei hian tih tal te hian min ti ngai lo hi chu ka rilru hi na ve deuh a maw. Min tir tu nu ka pi hlute kha. Chutiang thingkung em em tur pawh ka ngai lo a kei chuan min tir a, chutia min tir si a chuan kan la inbual bawk si lo a ka tia ka zu ka zu kalsak a maw amah pawh min zui a. Chuan. Chuan khatianga thingkung atanga i tlak tak si ah khan i a bo nghal hmak mai tihna a mi? Aw, eng nuam tawh lo. Ani leh inkhaw lama i haw phei hnu khanin hei inchhungte kal tlang pawhin eng emaw pawi a tih thu te khatia ang chi emaw han sawi emaw han inkan ang chi te pawh kha nei ve hrim hrim em? Lan lo aw, a rawn lang ngai tawh lo. Tikhan kan rawn Aizawl tang leh lehlam khan inah khan reilo te kan chawl a maw? Chutah chuan i dam vel a lo chho la, ar te kan tal nga chaw te kan ei ho dawn nia tih bak engmah a sawi tawh lo, a bak engmah chanchin a hre tawh lo. E, chu i dam ta si lo tih pawh hi a hre lo man le tawh engmah lo ngaihven lo. Hre ve e, hre ve e, tun thlengin an inbu lawkah ni te an lo awm alawm. E, e. Chu chu a rawn ngaihsak tawh lo hrim hrim che ni maw tiraw nangma i chak chhan kha ni bawk sia i va tlawm lutuk ve. Hei kum riat kum riat tawn lai ka lo hmu ve tawh maw? Ka dun siak man tur te tal vawi khat tal min pui ve se la chuan. A rilru nat thlak sawi chuan. Umm umm. Ama bulah hian amah hian lo ngaithla ve awm si a, eng nge rilru natna khan hrilh na aw? An na ve, an na ve khawp mai zep lo ah chuan maw? Umm. Hei kum eng emaw chen ka lo mu tawh a, hmel hi chu hmuh chu sawi loh, tawngkam tak ngial pawn i dam em tih hial te pawn min ti ngai lo a. Tun thlengin a chanchin hi ka hre ngai tawh lo kei pawn. A la dam nge? Engtin a nawm tih pawh ka hre tawh lo kei pawn. Tikhan ka nu in theih ang a nge min pui a, ka zun siak man ni se, ka dam ka damdawi man ni se engkim mai hi maw. Heta ka awm ka u te nupa chu sorkar hna te ni ve si lo. Kut kut hnathawh a eizawng te kan ni ve bawk hei in luah kan lo la khawsa ve bawk nen ni in kan luah maw. A ngaihna hi awm thlawt lo nia. Umm umm umm. Tichuanin a ni leh i engtin nge i i kawng a chin hnuai lam kha a zing nge i i i taksa. A zing vek eng a hre tawh lo hreipui nena che la han hmai ni chhinga mi rawn che pawp mai la i a pawh ka ti lo ang ka ti ngam. E e i ai ka sawm deuh. Sazu te pawh ke mahni zan pawh sazu min ka ke hi a ei a maw. E aw. A thi nasa lutuk a seh lai pawh ka hre lo. E sazu te a lo tam viau ni maw a lo awm? Tam e, sazu a ei fo thin a, khi dah inchung lama kan awm lai phei chuan a ei nasa lo ka puan tlang te zawng zawng seh tlang kher kher phawrh khawp in maw. Chu chhunah khan i awmna hmunah khan tumah an awmpui thei si lo che mi? Aw ram te ut hnathawh te mi ve si an chhuak deuh vek. E Chuan keimah in leng leng ka awm a ni mai. Umm chuan i kawng a chin hnuai lam kha a zeng tawp nge i taksa hrim hrim kha a zeng tawp kha? Ka kawng chung lam hi chu tha. E e ami ka chin Ka kawng kawng hnuai lam chin hi a zeng vek. Chuan ni leh wheel chair ang kha i nei em? Ma chu pawh nei lo e engmah ka nei lo. E a van hreawm duh awm ve leh tiang te chuan le. Chuan ani leh umm I harsatna i paltlang engtin nge i ek te engtin nge i i i tih thin a tih te khatiang kha i zun ram thiarna ah te engtin nge chaw te engtin nge chaw te nangmah hringnun hrim hrim kha engmah ziap nei loin han sawi bawrh bawrh teh aw. Sawi hi chuan zahthlak zawk a hei a khumah hian ka ek tawp ka zui tawp chaw pawh tikhan saisir ka ei tawp. Aw khumah i i ek tawp chuanin i eng nge i eh suk suk ngun a va ngai awm ve lo vel. E suk ngun ngai e puan mut mu pawh ka nei ka nei ka nei mumal tawh hleinem. Aw chu chu. Thawmhnaw pawh thawmhnaw pawh ka nei mawh tawh lo. E diaper man tur khan nei bik si si lo tih a ni maw? Nei lo e. Nuam an ngai leh zel bawk. Kei chuan thenkhat te ka ding ngam ngai nen an ni nupa chu maw. Tikhan nei lo leh ka nei lo tawp in ka awm ve ang tawp mai le. AC nu te kha chuan thla hmasa kha chuan min rawn tlawh ve maw. AC in a. S nu kha. E aw aw. Pi mau ni kha. Aw aw. S therin nu S therin han te nu maw. Min rawn kal chilh a nupa in. Van fel ve tiraw. Chuan khawp mai ka pi chungah pawh khan lo thil sawi tur hlir ka ngah. Um um. Um. Tichuanin a ni leh nangmah hringnunah hei hetia in han tawhsual in tawk a i rilru in awm chu in beidawng chhoh a i nangmah rilru vel la hrim hrim khan sawi la. E thih tumin damdawi te pawh ka ei ru nasa tawh lo. Aizawl ami damdawi damdawi min chawh zawng zawng kha maw. Vawi leh khatah ka ei zo vek a rawn thih tumin. Mahse ka thi thei lo. Pathian in thih mah ka phal lo ania. Umm umm. Tuna mi phone hi nangmah nangmah phone ve tina ni maw? Aw keimah phone ve nia lo ka pi mau hi te nia min pek ni tlem ka ka inkhawl ve a ka lei ve ni he. E e. Tunhma ka chu ka nu min lei kha ka nu ve a chhet tawh lutuk a. E e. Ka nu ringawt chu a tlin tawh lo a tlin tawh bik lo a ni a ni pawh i maw? Umm umm. Pasal dang nei in awm ve sia khaw dangah tikhan. Umm. A ka nu hi ka lei Pathian awm chhun a ni. Umm umm. Ani chauh hi min puitu awm chhun. Umm. Ani awm lo se ka chu ka thih na reng tawh te ka ti vel tibuai va tibuai vak vak khan nuam si lo va. Umm umm mahse theih pa tawp chuan a a ngaihsak ve tho chu tih na ni maw tiraw? E ngaihsak ve engkim mai hi a rukin min pe zel a, min pui ni mai. Awle awle ka hrethiam e. Tichuanin enge aaa nangmah hrim hrim hian han sawi duh te nei ve hrim hrim em? Ka sawi duh chu ka pi hi min tirtu pi Hlutei bazar veng a mi kha maw? Aw e khami pan hnah lo tura tirtu chu kha maw? Aw. Aw. Hei leh chen hian ka lo mu ve tawh a tlem tal hian Ka zan hriat man tur te vawi khat tal te min nei ve se ka ti ngawt mai. Tlem lo a ni, sum leh pai nei tur hian maw. Umm khami ni khan engtin nge pawisa hlawh in a chhawr che nge engtin nge i in inchhawr dan? Ai chhawr lo a thlawn ngatin ka ka zu kal sak tu pawh. I zuk i zuk tlawm ngaihsak ve tawp mai tina ni maw? Umm. Umm. Awle awle. Ni e. Kan haw thlak tur ni tlai khan Aizawl lama ka va let leh daih dawn ta. Hetia ka awm ta avang khan maw? Aw aw aw. Aizawl atang ka rawn haw a, zan khat ka riak Aizawl ah ka va let leh tina a nih chu. Umm umm umm. I nu leh pa te hi an in i naupan lai atangin an inthen tawh hrim hrim tihna a ni maw tiraw? Aw naupang pek an ni tang inthen tawh. Umm. Awle awle. Tichuanin a ni leh i hei i chanchin te inviang khawtlang velah te hriain tanpuina te dawng ve nual thin em? A khawtlang zawng chu tanpuina ka dawng ngai lo a maw? Umm. A chu erawh ka hmelhriat ngai lo te te min pawh. Eh eh. Chutiang chu a ni mai. Umm umm. Nangmah hi tunah khan khawi khuang in awm hrim hrim kha? Ka si lunglei district lunglei thlang lawkah kum riat kum kua tling tep tawh alawm ka ka lo mut tawh i. Ani chhung hian eee damlo nen engtin nge mi te chuan awlsam te te mual an liam thei bik kei hi ni tinge ka thi thei lo em em leh te ka intiang a ingaihtuah mak khi ka ti vel tuk a maw. Damdawiina damdawiina damdawi ka ei tir a a rapthlak a nia. Thih tumin ka ei kha nia maw? Ka ti thei lo, ka ta chuan ka ti ngam tawh lo. Tia ka awm ve tawp tawh a ni mai. Aw aw, ka hrethiam e. Zep tho chiang lo. Mangheta hian thil thlen dan chu a hranpa sawi chiam a, a chhungte han dem vak duh loh mahse, khuma mut hle hle laia vawi tam tak A ke sazu ten an rawn seh hek duai dan atang hian thil thlen dan dik tak chu mi pangai chuan kan ngaihtuah thiam ruak ruak thei vek ang a. Hetiang khawpa kan Mizoram chhung ngei a tlangval beidawng leh vak vai thih hial chak khawpa nun beidawng Mangheta hian a nun a lo nawm ve zawk nan hetianga mut mai mai pah a TV te en ve thei a, mu tawp lova a thutna tur wheelchair te lei ve theih nan kan neih remchan ang ang. Tlem lua awm lo, tam lua awm lovin account details ka rawn tarlanah hian i thawhkhawm ve hram hram ang u aw. Hetianga vanduaina rapthlak hi tawk ve thei vek ka ni a. Mi pakhatin pawisa tam tak pek tur nei lo mah ila, kan zavai a cheng sawm theuh tal kan thawhkhawm chuan a tlingkhawm chu tam tham tak a ni veng a. Mahnghetan a mamawh hrang hrang te lei ve theihna a ni a, damthlak hlelhna a nei ve phahna te lo nih chuan chu tluka hlu chu he khawvelah hian a awm leh chuang dawn em ni le tiru. Chuvangin Mahnghet a dinhmun hi kan hriat thiam pui ve nih chuan kan neih remchan ang ang kan thawhkhawm ve theuh dawn nia.